Hei zaninah helai hmunah Pathian thu thuchah te puang chhuak thei tura kohhran ho tena hun tha tak mai min pe hi hei chungah ka lawm tak meuh meuh a, Lalpa Isua Krista hming thianghlimin lawmthu ka sawi a ni. Pathian thu Pathian thu chhiar nghal tawh dawn mai ila tha in ka hria a. Tlem lai deuh atang khan Pathian thu min luh chilh deuh tlat tu hi a awm a, chhiar nghal dawn mai teh ang. Hebrai bungsawm pakhat chang 35 atangin Hebrai bungsawm pakhat chang 35 atang hian tawp thleng hian kan chhiar ange. Hmeichhia ten an mitthi te tho leh an hmu a, midang te pawh sawi sakin an awm a, thaw lehna tha leh zual an chan theihna turin chhan chhuah an duh lo va. Midang te pawhin tihnawmnah leh vuak te an tuar a, ani chu lo pawh chu kawlbun leh tan ina khum te an tawk bawk a, lunga denin an awm a. Thing zaina zai bunin an awm a, thlemna an tawk a, khandaia sah hlumin an awm a, beram vun leh ken vun kel vun sinin an vak vai a, retheih takin, hreawm takin, tih duh dahin an awm a. Chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo. Thlalerah te, tlangah te, pukah te, khuarkhurumah te an vak an vak thin a. Tin chung zawng zawng te chuan Rinna avanga fak lo hlawh tawhin thil tiam chu an chang lo va. Keini tel lova anni chu tih famkima an awm loh nan Pathianin keimahni kawng thuah thil engemaw tha leh zual a buatsaih tawh avangin hmun thumah a dang dang la chhiar leh duh te kan nei a, mah chu ka chhiar rih lo vang a. Nakinah an thusawi kar lakah te tul dana zirin kan la chhiar leh zawk dawn nia. Thu thianghlim kan chhiah te Lalpan kan za atan malsawm rawh se. Sawi tan nghal mawlh mawlh tawh mai la. Helai thu hi tlem lai deuh tang khan min luh chilh deuh tlat a. Thawh lehna tha leh zual an chan theih nan chhan chhuah an duh lo zuk tih lai tak hianin min Ka ngaihtuahna hi a rawn ti buai sa thin khawp mai a, vawi hnih chu ka sawi tawh a kuminah hian kumina ka sermon dawn thar ka ti mai a, vawi hnih nge vawi thum ka sawi tawh a tun hi kumina ka vawi li sawina a ni mai thei a, a thu hi ka hma lawka Thiapa Marina Hla sak thu te nen pawh khan an zam ngai lo, sakawlh leh do ral hma han tih te nen pawh in in mil riau a in mil riau dan hi awm ve in ka hria a. Rawngbâwl ti tam tak chuan hrehawm kan tawrh hian chhan chhuah vat hi kan duh thin a ni. Tin, min min han beih deuh hian min puitu hi kan mamawh thuai mai a ni. Mi han sawi chhiat deuh, min rawn sawi chhe deuh barh barh tur awm chuan Sawi chhiat ve nghal vat a nih loh pawhin kan thiam thu min sawipui vat tu tur hi kan mamawh deuh ruai thin a ni. Chhan chhuah hi kan duh thin a, min chhan chhuak tu tur hi kan duh hmanhmawh viau zel a ni. Engemaw kan tawh kan tawh chang hian mah chu zaninah kan han chhiar ho ah kha chuan chhan chhuan duh lo a ni. In sawi chhiatna satliah ringawt lakah pawh chhan chhuah hi kan mamawh thin. Rawngbawltu tam tak chuan, ringtu tam tak chuan amaherawh chu kan han chhiar khan an thil tawrh pumpelh an duh hauh loh, chhan chhuah an duh hauh loh an tawrhna thil kha a neu lo a ni. Thing zeina zei bun te nia maw? Kut tia han sah chhum palh kha a ni lo va, anmahni kha thing zeina zei bun tur an nia. Chem khandaia sah hlum te maw? Khandaia sah hlum te, thing zaina zai bun te, lunga den hlum te. Khatiang an tawrh dawn khan chhan chhuah theih an ni. Khatiang kha tuar lovin a pumpelh dan kawng a awm reng a ni. Mi huai kal pawh te kha sakawlh an seh hlum tir a, pawh a rawn ziah bak kha sawi tai la hmun dang dang ah i Pathian ringtu hmasa te tawrh kha zawl nei he mi zawl nei hun atanga Thuthlung thar kohhran lo pian tawh hnuah Pathian ringtute tawrhna chi hrang hrang kha an sawi ta ila. Sakawlh an sehhlum tir a, an duh chuan sakawlh sehhlum loh tur khan a pumpelh dan kawng a awm reng a ni, chhan chhuah thei an nia. Mei ten an hal hlum a, tel sovah te an thlak a, khandaih a sahhlum an nia, savun ui ten an a chang chuan an phuar hlum a. Tichuan khen beh te an ni bawk a, a then an vaw hlum a, a thenin a then an chhun hlum a, a then an sat hlum a, a then an zai hlum a, a then an deng hlum a ni. Khang an tawrh dawn khan khatiang an tawrh lohna tur khan chhan chhuah an duh tlat lo mai. Lalpa fakin awm rawh se. Chhan chhuah an duh tlat lo a ni. Khatiang anga an chunga tawrhna a lo thlen dawn khan Chutianga tihhlum an tum chuan a then chu tan inah pawh dam chhunga tang tura an chung thu te rel a ni a. Khangah khan thiam chang thei dinhmunah an din pawhin thiam chan an duh lo a ni. Thih kha an thlang tlat zel a ni. Chumi nih chuan mihring mitina kan va hmuh loh hmuh an nei a ni ang tih khang ho te khanin eng emaw hmuh tha riau an nei a ni ang tih kha a rin theih tlat a ni. University a khawvel eng university maina an zir chhuah loh hi eng emaw ni hriat hriat an nei a ni maw. Medical college te, engineering college te, university hrang hrang khawvel thiamna chi tinreng Ina an zir chhuah phak loh eng emawni tak hi va hriat an nei a ni tih hi a lang reng mai a ni. Chuvang chuan thaw lehna tha leh zual an chan theih nan chhan chhuah an duh lo a ti kher a ni. Chuvang chuan thaw lehna tha leh zual chungchang kha zan inah hian sawi tura ka rilru han inbuatsaih deuh ber chu a ni. Heng ringtu kal hmasa te hian chian riau an nei a ni. Heng kan rawn chhiar te kha hun khata thil thleng a ni lo va, kum za tam tak a then chu heta tir Davida atang khan rawn sawi char char nia, hma atang khan pawh han chhiar ha zel ila, Davida te Samsona te ti khan a rawn sawi char char a, hmeithai zawlnei hote tawrhna te hetah thuthlung thar kohhran a mi. Tirhkohte tawrhna ten a rawn sawi zawng a, a kar kha kum 2000 vel daih hi a nia. Kum 2000 vel chhunga rawngbawltu chi hrang hrang te khanin thil thuhmun hmuh hi an nei ni i ti mai ang, ka sawi thiam chiah lo. An thlir tlat khang thihna rapthlak tak atanga chhan chhuah an duh lova, an thih luih tlat na chhan kha thawh lehna tha leh zual an lo thlir vang a ni tlat mai. Chumi awmzia chu kan thi ngei dawn a, tichuan kan tho leh dawn a ni tih kha an hmu a ni i ti mai ang. A inhmang kohhran a inhmang tam tak leh Kristian tam tak hianin a mak ang reng khawp mai, kan dam chhung thil te chauh en a rawngbawl a maw ni tih mai tur hi kan awm teuh mai ni. Chumi ni vang chuan Pathian thutak kan tih te, Pathian thuthlung kan tih te a dikna hre reng chunga Mihring min mei ven avanga zawm tha ngam mang lo te an awm teuh mai a ni. A ruk a duh tho si maw? A ruk a zawm duh tho mahse zawm langsar ngam lo te an tawm awm teuh mai a ni. Chuvang chuan rawngbawltu Pathian hnung zuitu nia lang tam tak te chuanin thawh lehna, mithi thawh lehna, khami thawh leh huna chan tha zawk, thawh lehna tha leh zual va thlir khan kan inkhawm lo. Dam chhung rei lo te chauh enah rawngbâwl hi kan awm teuh dawn a ni tih hi a hriat theiin ka hria. Mahse zaninah an chanchin kan han lak chhuah tlem azawng te hnen atang kha chuan annin thihna pumpelh tum lova an cho tlat na chhan kha chu thawh lehna tha lehzual an chan theih nan a ni. Tlema taksa an hrisel deuh lai leh vanglai hunah chuan kan thi dawn han tih hian ah kan thi ve tho dawn ni tih chu kan ngaihtuah tho va mahse a tak takin kan thi dawn a ni tih hi pawm a har a ni. Amah chu zaninah hian kan sawi lan duh chu kan hriat vek tawh hnu mah ni sela. Tawtawrawt a lo rik a chung lama tih danglam ni kan thleng mial a nih si loh chuan, chumi ni kha kan thleng hlauh a nih loh chuan Vawiinmiah hian hrisel viau mai la kan thi ve tho dawn a ni. Mithi dar lo ri thin hi kan thih dar a la ni ve dawn. Chu chu lehkha thiam avang te, sum leh pai thawh chhuah tam avang tea peh hel ngawt theih a ni hauh lo mai ni. Kum za kal tawh en ila, kum 200 kal tawh en ila, kum 300 kal tawh history han chhiar ila, anmahni vanglai hunah chuan theipatawp an chhuah mi chak pui pui, mi thil ti thei pui pui hi khawvelah hian an lo chhuak tam khawp, lal ropui tak tak te. Mahse, hun a lo liam a lo liam a, mihring hi awm hlen ngawt tura din kha kan lo ni si lo va. Chuvang chuan kan hmaah hian kan duh emaw duh lo emaw, zaninah hian kan hrisel tha emaw hrisel tha lo emaw thih hma bak kan ni tlat mai a ni. Tichuan chumi thihna chu kan tawpna tur ni ta se thihna hi nachhawkna tha deuh a ni. Tin, hahchawlhna tha tak a ni bawk. Thih tawh hnuah chuan na tuman an hre tawh lo va, hah hahna tur pawh awm tawh lo va, chawlhna, chawlh hlenna, dam hlenna a ni tawp mai ni. Kan thih hian tawp dawn ni sela, mahse buaithlak deuh chu kan tho leh dawn tlat si a ni. I thihna kha kan tawpna ni sela, Pathian thu awih vak pawh hi a tulna a awm lo. Kan thih khan kan tawp dawn a ni a. Hrehawm a awm tawh dawn loh kha chuan duh leh vawinia pawh hian kan nghawngah pawh min tan hmawk ang hmiang, enge hlauhawm awm tawh? Thih tawh hnuah engmah zahthlak awm tawh bawk si lo maw? Rilṭam awm tawh dawn si lo. Amaherawh chu kan tho leh dawn tlat a ni. Chu chu kan dang chhunga kan buaipui ngai ber a ni. A aia buaipui tur thil dang hi a awm lo reh reh. Thil dang hi kan buaipui kan buaipui thin. Hna tam tak kan buaipui thin. Mahse, buaipui tur tak awm chhun chu kan tho leh dawn tlat a. Chuvangin thaw lehna tha leh zualah hian kan tho tur a ni tlat a ni. Chumi a nih loh chuan kan la inchhir ngawt ang kan thawh leh hunah tih kha kan sawi duh hmasa ber a ni. A dawt leh chuan a china ka chhiar tak loh kha kan chhiar Lenga hmasa berin Hebrai bung 11 chang 13 atang hian tiang kan hmu ni. Chung zawng zawng te chu rinna neiin an thi ta a, thil tiam te chu chang lovin. Nimahsela chung chu hla tak atanga hmuin chibai an lo buk tawh a, leiah hian mikhual leh khualzin mai an ni tih an inhriat tir tawh bawk a. Chutiang thu sawi te chuan anmahni ram tur an zawng tih an ti lang si a. Tin, an chhuahna ram chu lungkham sela chuan hawnna remchang an hmu tawh ngei tur a ni. Nimahsela tunah zawng ram tha leh zual chak an lo ni a, chu chu van a mi a ni. Chuni chuan Pathianin an Pathian tia awm chu a zak lo ve, an tan khua lam a lo buatsaih sak tawh si. Kan hmuh loh kha an lo hmu a ni tih thaiin a chiang tlat mai ni. Chu chu hla tak atanga hmuhin chibai an lo buk a ni. Hei chibai buk tih hian Bible-in an letling nasa a, chibai buk tih hi. Tia keini chuan chibai buk tih a pawn lang a, hei hai tha bawk an tia inhmuh kha deuh chu kan han inchibai mai thin. Mahse, chibai buk tia Bible-in a a sawi tam tak hi chu khatiang a ni lo va ni. Hei Pathian bia maw worship Worship kan ti lo a ni, Pathian, Pathian, Pathian a nihna anga kan va chibai, kan a hma bawk khup te a, tia Pathian biak a kan va bia ang hi a nia, chibai buk a ti. Hetah pawh hian chutiang tho chu a nih kan ring a. Mihring mita hmuh phak loh hla tak a khua lungphum te nei mi maw? Khua lungphum te nei mi? Pathian relbawl leh siam kha an nghak a, chu chu hla tak atang hian an lo hmu a. Chumi hmuna an thlen theihna tur chuan thih dan tha a thih an thlang a ni. Thihna tha a thih an thlang a, chu chu pumpelh theih a ni a. Pathian kha phatsan sela kha thihna kha an pumpelh mai tur a ni. Mahse, Pathian phatsana kha thihna pumpelh ai chuan Pathian duhzawnga Pathian duh dan a thih a, thawh lehna tha a thawh kha an lo tum tlat a, chumi avang chuan hrehawm takin khawvelah hian a changin an vak vai a, a tih duh dah te an tuar a. Chutiang thihna chi hrang hrang rapthlak tak tak mihring tuar a pawh a, mihring damlai te intawrh Tir chi pawh ni lo a lang, chutiang ang hreawm tinreng te chu tuar tir an lo nia mahse chhan chhuah an lo duh ngai lo a ni. Tin hetah hian Zawnei Daniel a bung 12 thu ah hian tiang hian kan hmu leh bawk a chang bulah hian. Tin, chumi hunah chuan i mipui fate ṭan ṭhintu hotu ropui tak Mikaela chu a ding ang a. Tin, buaina hun hnam awm tir ata chumi hun thleng pawha a la awm ngai lo chu a lo awm ang. Tin, chumi hunah chuan i mite chu chhan chhuahin an awm ang a. Mitin lehkhabuang hming chiang apiang te chu tin, an zinga tam tak lei vaivuta muhil tawh te chu an lo chhang phar ang a. Thenkhat chu chatuan nunna ah, thenkhat zahna leh chatuan hmuhsit awmna ah. Tin, a finga te chu van eng angin an eng ang a, mi tam tak felna a hawi kirtu te chu arsi angin kumkhua kumkhaw tlai tluanin an eng ang. Heng thu te hi thawnthu bu a ni lova, a tak taka la thleng tur a ni. Lei vaivuta muhil tawh te an lo tho leh ang a, tichuan thaw lehna tha lo zawka tho leh kha chu chatuan chatuan ṭahna ah an lut dawn a, chatuan hmuhsit awmna ah an lut dawn a ni. Nimahsela finga te chu van eng angin kum khaw tlei tluanin vana arsi te angin chatuanin an eng tawh dawn a ni. Chumi an chan theihna tur chuan chhan chhuah duh lovin Chempuia sahhlum te lungawi takin an lo tuar a. Thing zaina zaibun te lungawi takin an lo tuar a ni. Keini erawh chu tute lamah ho te te a min han sawi chhiat a, nuihza siam nan min han hman te tih let vak hi kan chak thin a. Kei chu min ti duh dah lo, duh ai hian min ti duh dah lo hian ka hre thin a. Kan sawi mai mai nge ah kan upa te kan tih ko te in ngaihdan ka hre lo va. UPC min min hmusit kan tih thin hi Duai hian min ti duh dah nep a ni. Duai hian min min la ngaisang tlat hian ka hre thin a. A dik tak chuan keimahni zingah pawh hian martar hi kan la awm meuh lovin ka hria. Kan pulpit ah hi ka sawi fo mai a, kum 70 Mizoramah kan ding tawh, martar kan la awm lo. Tia mission field mahni kan zu kan pastor thenkhat kan tlawh te chu nangni tal hi rawn martar ang chu. Mizorama pastor nih rawn khel ve reng reng su. In thih hma lo haw su te ka tia, an lawm ang nge lawm lo ang chu ka hre lo va. Khatianga kan missionary an quarter a ka chah khan awm zeuh zeuh a ni. Sa zakua 40 leh tih bawr phei Mizoramah UPC kan awm tawh a, nangni tal hi rawn martar rawh ka tia ka ka phak tawkin ka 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 fuih ve dan a ni a. Hei vel kan ngaih kan ngaihtuah dan ka hre lo va, tin kan rama ralmuan avangin martarna tur boruak a la awm lo pawh a ni maithei a. Zan inangah te hian Mizoramah hian khatiang boruak kha rawn awm se la, martar ngam hi chu kan nih ka ring a, a mar chu pawng a taka a martar na va zawn ngawt kha ih a kawng kal lo te pawh a ni maithei e. Chu kan sawi kan sawi tum tak chu thaw lehna tha leh zual an chan theihna turin chhan chhuah an duh lova, Krista tana thih kha an thlang a ni. Pathian thu dik, Pathian thu tak tanin engkim an huam a, engkim an tuar a, an thih chilh a ni. Chuvang chuan keini pawn Pathian thu tak hi kan thih chilh ve tur a ni. Engvang maiin Pathian thu tak hi kan kan phatsan tur a ni lo va, engvang maiin kan tlawmsan tur a ni lo va. Pathian chu tak kan ṭan tlat hian thawhlehna ṭha leh zual a keng tel a ni. Chu thawhlehna ṭha leh zual nei tur chuan, chang tur chuan engkim kan inhuam tur a ni. Kan thi dawn a nih ro ro chuan, rawh marin, kan thih dawn ro ro chuan mahni khum laizawla cancer a thih ngawt ai chuan Min han sat hlum ve zauh se kan thu hril lai te kha kan thawh leh dan tur kha a ngaihthat thlak a ngaihthat hlak thlak tlat mai ni. Chu chu ni kan inzirtir tam hi a turin ka hria a. Kan thalai rual hei keini intimual tho lam pawh sawi ngaihtuah lo ta ila tun kum chhovah khan missionary lak tur hian advertisement mi paruk lak tur hian an han chhuah a. Kan Bible sikul kal chhuak dil hi an tlem em em mai ni. Mizoram chhunga khawi district vela maw a rawngbawltu lak tura an an dil teuh teuh bawk si a, lak sel an ni bawk si lo va. A ram thim kal tur dil tur hi an tlem thei tuk a, kan pian thar dan fuh lo awm hian ka hre deuh thin a, a dik tak chuan a nuam lampang, a huau huau lampang hi kan phurpui tlat hian ka hria mi tam tak hian. Amaherawhchu Daipawn nun maw? Chutichuan chuan amah an hmuhsitna chu phurin Daipawnah a hnen lamah i kal chhuak ang tih lai tak chumi Daipawn taka Isua va tawk tura va kal chhuah lai hi thaw lehna tha leh zual chang tur hian A pawimawh a laimu ni hian ka hria a. A huhova han tih deuh hul hul hi a nuam em em a ni. A revival pawh hian a lang a, hmarawh chu mahni chauha hrehawm hmachhawn zawnga va revival tur hianin mipui hi, kohhran mipui hi kan intih chak sauh sauh hi a tulin ka hria. Chu Pathianin a min kohna pawh hi a ni ve hian ka hria tun. Kum te ni kum chhuah te ramthim kan ramthim ti mai la Delhi hmunah te kan awm ve ngaih avangin kan han zin kual zauh zauh a, ah kei thil hlauhawm a la rawn then loh vang hi ka hre lo va, ka pawr lutuk thin hi a tha lo khawp in ka hria vawikhat phei chu in lo hre tho in ka ring a Parliament House ah khan ni kum hmasa khan in ka hria kan thusawi tawp lamah hian President thusawi sawi chhawn sawi ho lehna hun kha ania. Hun pawh kha kan nei thui deuh hlek a, thusawi tlangkawmna kha ka hun ka hmang zo tawh a, ah Deputy Chairman khan thu rawh thu rawh tih tawh hnu khan vai ho huat zawng tak hian ka thusawi kha ka tlangkawm a. Hetiang hripui leng kara pawha India ram mipuite harsatna thlen lova ah tha taka min kaihruai theitu ah Prime Minister zawm tak Modi ji a Sawrkar min kaihruaitu kan Pathian leh kan Lalpa neihchhun Isua Krista hnenah chuan lawm thuam rawh se tih khan ka thusawi kha ka tlangkawm a ni. Parliament House ah hian Isua fakna thusawi hmasa ber ka ding em aw ka ti a, Isua kha ka ti mai lo va, kan Pathian leh kan Lalpa neihchhun Isua Krista hnenah lawm thuam rawh se ka ti a ni Parliament House ah khan. Chuan an thin a rim kha ka ring ru khawp a, ka haw kha engtin an ngaih ang aw ka ti a, mahse ka rin loh deuhin Parliamentary Affairs Minister Secretary a PS hian mi rawn phone a zah thim hlimah hian Vainai thusawi kha kan pu ten uluk deuhin a video an en a, Isua hming i sawi kha an lawm lutuk, i ti tha an ti lutuk mi rawn ti a, mak ang reng khawp Pathian hian an thinlung a lo hneh a lo hneh ve ania nge ka ka ti a ni. Chu kan sawi na chhan chu Pathian hminga tawrhna tur hi kan zawn hi hun tawhin ka hria a i ti mai ang. Pathian hminga tawrhna tur tih tak zeta Pathian thu kan hrilh avanga, Pathian kan tan avanga, Pathian hminga kan tawrh theih dan tur, Pathian rawng kan bawl avanga malsawmna kan dawn dan tur zawng lovin Pathian hming avanga Kan hrehawm dan tur maw? Pathian hming avanga natna kan tawrh theih dan tur. Pathian hming avanga mi tih duh dah kan tawrh theih dan tur zawng zawng hianin ti tak tak hian tan la teng u. Chu chu ram lak nan pawh hian a pawimawhin ka hria. Tin, chung zawng zawng ai chuan kan thupui thawh lehna tha leh zual ah kan chan a that theih nan hian a pawimawhin ka hria. Tunlaiah kan Kohhran mi eng emaw zat hei eng a ri khawvela cheng kan ni a, nun dan entawn tlak lo tak tak a nung te kan lo awm ve teuh zel tho va. Kohhran a inhmang deuh kan thih chuan min vuitu kan pastor ten pawr deuhin thuthlungin min vui a, amaherawh chu mipui ngaia vanram a kai mang lo ang tih Nun dan tha mang lo a thi, hei kan lo awm ve thin si a ni Kohhran member a chung an vui chuan thuthlung sawi hian hreh tlat zel mai a, thuthlung a mual pho ang tih an hlau pawh a ni maithei a. Chuvang chuan chutiang a nih loh nan chuan nge a nih, engtiang a thin nge amah a la chawimawi, Pathian a la chawimawi dawn tih a la hriat tir ang tih Petera lo puitlin hunah chuanin i ban te i phar ang a, midangin i tai an hreng ang tih Lali chuan Petera an an koh nawn leh tum a sawi a tlangkawmna a engtiang a thi nge Pathian rawng a la bawl dawn tih ang deuh khan mi zawng zawng pawhin a kan thih dan atanga ngaih tha a maw e a thih dan atangin vanram a kai ngei ngei ang an tih tur ang chi thihna tha thihna ropui thaw lehna tha leh zual chang ngei ngei tura thihna zawng zawng hian Lalpa thuthlung faten Pathian rawng tih tak zet a kan bawl, kan bawl hi a hun a hun hian ka hria a. Ṭan kan han lak sauh sauhna kawngah hian Pathian hming avanga nunna chan zawng ni lo, Pathian hming avanga hrehawm tuar zawng ni lo hianin phur deuh hian chhungkua pawh a infuih thei a ni. Hei a kei ka a fal nge ka hrelo chhung inkhawmah hian thu hi ka sawi nasa thei khawp ka lo sawi. Rei thin, fate nupui ten an ning ang tih hi hlau thin a. Keini chhungkua hi hausa tura Pathian koh kan ni lo tih hi hria ula, vanram kai tura a koh kan ni tih hi hriat tur. Tia kan nu te hi a chhung inkhawmna hian thenawmte hausak thu hi min hrilh reh reh suh te hi kan tia vanram kai lo hi a hlauhawm ber. Chuvang hian chuvang chuan mi tam tak corruption chu an nupuite rual awh vang a nia tei kan tia kan nu kha rual awt pawh ni chuang lo lo sawi thaih thin chhung inkhawmah hian kan kan fate pawh pasal i nei dawn pawhin Pathian mi in nei tur a ni. Pathian mi ni lo chatuan hremhmun a in luhna tur mi nei nung tih mai mai engah mah Engah mah in ngai tur an lo. Ngaihzawn pawh ngaihzawn lo tur chutiang chu Pathian mi neih tur, neih turin hmuh lo chuan ban tang mai tur tih theih a, naupang te te an la nia. A nakinah eng nge an an ka hre lo va, kan sawi pawr viau anga nakinah kan zak leh reng tih chu ka hlau ang reng a, fanu tleirawl ve deuh kur tawh pahnih hi ka nei a, a la pawr theih deuh a tunah chuan nakinah hian kan pawr thei lo ang tih chu ka hlau ang reng viau va, fapa ka nei ve a kum ruk mi. Missionary i nih loh chuan pastor i la ni ang, Kohhran hoten rem an tih chuan khawvel ropuina nei turin leh hai zir tur a ni lo va, missionary emaw pastor emaw i ni tur a ni. Chu tur atang hian hriat tur kan tia pawl hnih zir lai nia chhung inkhawm ai an fuih nasa thin khawp mai. Hausa deuh hi kan ni anga hrem hmunah kan tla siang tih ka hlauh ber a ni. Chu chu min hriatpui mai mai ta ula ka duh a ni a, ka thusawi lai te nen hian a induh vekin ka hria. Heng chanchin kan han chhiar te hian an ropuina khawvela an dam rei lai maw? Khawvela an tana chhen fak awm lam pang kha an ngaihtuah lo reng reng. Thaw lehna tha leh zual an chan theihna turin thihna tha a thih kha an tum tawp mai ni. Pehhel an duh lo reng reng. Chempuia sahhlum kha pumpelh an duh lo, insahlum tir kha an duh tlat a ni. A chhan chu chatuan nunna nei an tho leh dawn tikah an hmu tlat mai. Khawvel mifing tena an hmuh loh kha an lo hmu tlat a ni. Hei eng eng thaw lehna tha leh zual nge chung an thaw leh hunah chuan eng nge ni helaia pawh khua lungphum te nei mi Pathian rel bawl leh sak chuan nghak reng sia te kha tia kan kalna tur khua hi Bible hian min hrilh a kan chian kan chian hi a tha viau a ni. A heng lai te chuan mi inluah te pawh kan lo ni thei kei pawh in Ka la nei bik chuang lo, mi in luah tho ka la nia, quarter kan luah a, in hmun chu khutah khuan min pe ve a. Mualchengah hian Sangzakua sawmriat sawmriat pakaw kum a sak Assam type in hlui deuh tawh ka nei, chu che chu khawvelah hian in ka la nei a ni kei pawh. Chuvang chuan in lo in hmun lei lo, in nei lo in lo awm pawh khan pawi lo ti vak su, vanram in kai dawn tho va lungawi em em tur. I khua lungphum te nei mi Chatuana kan chenna tur Pathianin min siam sak a. Chumi a luh an duh vang chuan alawm Chempuia sahlum te kha an lo duh. Sakei bak neihna a ei te kha pawi an ti lo. Sakei bak nei chaw nih pawi an ti lo. Tel so a thlak pawh pawi an ti lo. A chhan chu an kalna tur khua kha hla tak atangin an lo hmu tawh a. Chu khua lut tur chuan chu khua chu chibai an lo hmuk tawh a ni. Chu chu mihring mitina a hmuh loh, University ah an zir ngai lo a ni maw? Mahse, chu chu Pathianin a hriattir tlat a, an lo hmu tlat mai a ni. Tin, a chhungah chuan biakinn reng ka hmu lo va, Lalpa Pathian engkim ti thei leh Beramno chuan biakinn an ni si a. Tin, chu khua chuan a en turin ni a ngai lo va, thla pawh a ngai hek lo. Pathian ropuina chuan a en a, an khawn var chu Beramno a ni. Tin, hnam tina engah chuan an awm ang a, leia lalte chuan an ropuina an la lut ang. A mak khawp mai. A thlarau vanram hi kan ngai rau ruai a, mahse chuti taka rau ruai kha a nih loh hmel tlat a ni. Leia lalte chuan an ropuina an la lut ang. Tin, aw, Aw, tin a kawngka te chu chhunah an khar tawp lovang, chutah chuan zan reng awm dawn si lova, tin hnam tin ropuina leh chawimawina an la lut ang. Han tih te hian hei hnam hrang hrang hian Pathian kan fak dan tur culture, mahni culture milin Pathian kan fak thin a, heng tawng hriat loh te hi kan la lut dawn lo a mi printed rawh. Vanramah hian tawng hriat loh a tawng ni lo maw? Hei thlarau lam zai nena khuangpui leh khuangte nena Pathian kan chawimawi tluk tluk hi kan la tih kei chu ka ring tlat a ni. Hnam tin chawimawina hi van Jerusalem tharah hian la luh a nih dawn chuan kan hnam tih dan hian Pathian kan chawimawi ve tur a ni tlat. Solfa hlira kan zaina chhan tur a awm lo reng reng vanramah hian. Chuvang chuan kan hnam zai te hi kan la seng lut ve ang. Tin, ani chuan a kawt lai lai taka nuna tui lui Crystal lung anga tle Pathian leh Beram lo lal thut phah lo chhuak mi an tir a. Tin, lui kam tuakah chuan nunna thing chi hrang 12 a rah, thla kip a rah a awm a, chu thing hnah te chu hnam tin tihdamna tur a ni. A rau vak miah lo nia hei hi. Hei vanram han tih hian rau ruai tur ang deuh, fiah lo deuh ruai rau, thlarau ringawt chenna tur ang deuh hian ngaihtuah awl khawp. Mahse, khawpui laiah nunna tui, nunna lui a la luang dawn a ni. Chutah chuan a kamah nunna thing, thingkung chi hrang hrang 12 a rah, thla tin a rah maw? Mak deuh a ni. Zar chhak lamah lamkhuang a awm ang a, zar thlang lamah theihai, a ler lamah lakhuih thei, pomegranate tih vel kha a rah nuaih dawn nge pawh hriat loh a ni lo pawn January tha ah kha mi theikungah khan Zamir maw February ah serthum tichuan March thla velah dragon fruit khatiang khan a awm dawn nge a hriat loh a ni. Thei chi hrang 12 thla tin a rah dawn a, chuan a rah mai pawh a ni loin a hnah a hnah ringawt pawh kha hnam thin hnam tin tih damna tur a ni. Tichuan chu khawpuia luh loh hlau chuan chu khawpuia lut tura an thawh leh loh hlau chuan Sakawlh sehlum te kha engah mah an lo ngai lo. Tel so a thlak te engah mah an lo ngai lo va. Tia mihring in a thihna kan tih, natna kan tih kha engah mah hian an lo ngai lo reng reng hi a lo ni. Chuvang chuan zaninah hian keini pawh chumi hmun a lut tur chuan kan rilru kan inbuatsaih. Enge ni, a thuthlungah kan awm a, kan lut ang tih chu ring tho mai ila. Kan thinlung hian thil dang Thlak hlelh hi ngah lo sela ti zawng hian i sawi teh ang. Tin an chhia reng reng a awm leh tawh lo vang a, Pathian leh Beram no lal thut phah chu awm tawh zawk ang, tichuan a bawihte chuan a rawn an bawl ang. Phah heng te hi pasal pakhat tih leh a inmil chiah a nia. Han ngaihtuah chiang vang vang mai la. An chhia reng a awm tawh lo vang a, Pathian leh Beram no lal thut phah chu awm tawh zawk ang. Pathian leh Beram no kha pahnih ni ta se, Lalthutphah pahnih kha a awm tur ni awm tak a nia. Marawh chu han chhiar hian Pathian leh Beram no Lalthutphah chu a awm tawh zawk ang, tichuan a bawihte chuan a rawng an bawl ang a, a hmel an hmu ang a, a hming chu an chalah chuang bawk ang. Amah ringtute chalah khan Pathian leh Beram no a hming pakhat maw a hming a ti a, an hming a ti lo a ni. A hming Pathian leh Beram no hming kha a bawihte chalah chuang dawn a ni. Chumi nih chuan kan pasal tur hi Pu Rintea tih dan takah pakhat kha nih hmel tlat a ni. Heng te hi zaninah chuan han sawi rik ve hrim hrim kha kan chak a, kan thlan kan va thlan ber la ni lo mahsela a hmel an muang a, a hming chuan chalah chuang bawk ang. Tin zan a awm leh tawh lo vang a, khawnvar eng leh ni eng an ngai lo vang a, Lalpa Pathian chuan anmahni chu a en dawn si a, tichuan chatuanin rawn rel ang. Hei hi Pathian rawng kan bawl chhan a ni a. Hrehawm tam tak tuara Pathian hnung kan zui chhan hi thaw lehna tha leh zual. Pathian siam khawpuiah chatuana kan luh theihna tur a ni a. Chumi, chumi chang lo zawng chuan mihringte ngaihsan hlawh duhna te, mihringte ngaih a ropui changkang mi ang nih ve duh avanga khatianga thil ni lo lo lam kawng va kal kha A hniak tam lam lam kawng va zawh mai te kha awl deuh mai a ni. Amaherawh chu hei Pathian mi, Pathian ram thlen tum, thawh lehna tha leh zual a thawh tum tlat kan nih avangin hei Lalpa rawn thlen awm ngai takin rinawm takin thawl zel ila, thawh lehna tha leh zual an chan theih nan chhan chhuan duh lo tih ang khan thihna em, thihna hmanga fiahna em kan tawng lo a nih pawhin Thaw lehna tha leh zual kan chan theihna turin khatiang ainep deuh hmanga fiah kan lo tawk a nih pawhin chung fiahna tinreng te chu paltlang zel turin chhel takin Pathian rawn i bawl ang u tih kha zanin a kan sawi theih tawk ang rawh se, Lalpan kan zah tan malsawm rawh se. Amen.